junior department zirlai te pathian ni kan lo thleng le ta kalel pai so krista min chiloi ule voinian zirlai pariana pathianin abraham berama pe ti kan zir don ne kan zirlai te hi thiam tumin min takin kan lo ngai thlale do ne ei ture mo silfe ne mo mutpu emo te amo deuh tu te hna hin kan pe to emo o chu tiang amo tu deuh te hna kan pek chuan an lom thin em ni adong tu te kha chuanin a pe tu te po kha kan lomin in lom ve thin tho ni chuanin mi thil phal te hi mi hian thil pe kan chak em thina chuan mi ui komero chu mi hian thil pe an chak tu klo thina ni ma se voina hian anei chun ngoi po phal taka thil pe tu chanchin kan jil don ni kan zilai te hi bungthuma ain thena khatna chu Mesopotamia ram khopa khata chuan mi fel deuh mai hi oma aming chu Abrama ni chuan Abrama chuan nupuya neya aming chu Sarai ani Sarai chuanin an nupa chuan fa kha an nei thei reng lawa fa kha an nei lo ni voi kha chu pathian chuan Abram hne na chuan ram kala entir tu chelama kalro ti chuan chiro pui taka kasi mong che ti in Abram ka akauta ni chuan Abram hi kan hriat tu chuan pathian tri mi pathian thu em mai pathian in ti tura ti chu ti zel mi ania chu ti pathian in akauta ga chuan Abram chuan engma phun noi lo chuan anupui Sarai le a unau pa harana fa pa lota chuain anei zong tenen kanan ram a chuan an pem ta ni chutia kanan ram an pem chuan hun rei takan oma hun po local ve zela Abram le anupui po chu an lo tar ve zela ni ma se fa khan nei thei reng lo mai ni voi kha chu pathian kha Abram ne na chuna in lar le a fa pek tu thuka a hril non le ni aming Abrama ti chu Abrahama ti in a thlak saka chu nam tam tak te pa ti na ne chuan anupui Sarai po chu Sari ti in a thlak saka chu lalfanu ti na ne chuanin pathian in a soyang ngei chuan Abrahama chu fapa peta aminga Isaka asa Isaka ti chu nui ti na ne chuanin Abrahaman Isaka fa nei chuan kumeng zan nge ani inrin le o kumza la ya ni to ne chuanin anupui Sari po chu kumsom kwa ani to ne an upato dro chu tianga upataka fa nei chuan anni tan chuna lomom dona an fapa Isaka po chu an tu no tang ti karin amane chuan kan zilai panina tan Abrahaman afapa Isaka ahlang phal tene pathian kha Abraham ne na khana in la le afapa Isaka kha halral thilana lan turina titane halral thilan ti omje chu pathian ne na ni ama pathian an biang na ta khan ran an halral thina ne manai chuan mun chuan kata pathian biang na khan mishing halrala in thoi khan ching thin ne chu tianga in thoi tu chuan pathian chuan Abraham chu afapa Isaka chu halral thilana lan tu khana titane Abraham tan chuan afapa Isaka kha anei chuna ni sia atanga chuna ui om do ne mane mase Abraham kan hriat dan kha chu Abraham chu pathian tri mi pathian thu em thina ni ti kan hriat kha chu tiang chi chuan pathian in atiang chuan Abraham chuan afapa Isaka chu halral thilana lan tu chuan Moria Rama tlang phakata chuan afapa Isaka ne chuan an kalta ne ni thum an kal nuwa tlang an ka thlen chuan Abraham chuan a chialo te chu kalve kha phal talawa chu tlanga chuan afapa ne chuan an pa fa chuan an chhauta ne chuan Abraham chuan mei cher le chemte kha kenga chuan Isaka chuan
isaka chuan apa hne na chun zona chu ta kapa meile thing chu ama khonge kan haral tu beram no chu le ti khan isaka khan apa hne na kana zo da ne chuta chuan Abraham chuan ka fapa pathianin ama ta na haral thil lan tur chu angai tu mai ang ti khan a chang ani isaka po chuan ama kha haral thil lan hlan tur ani ti kha ala in shalo le reng ani chuta chuan angkal zela tlang chuan thleng ta tlang an thleng chuan Abraham chuan mai cham chu siama thing chu a chek ta ne chu pele chuan Abraham chuan a fapa isaka chu a phuara chuanin mai chama chuan a mutir ta ne chuanin ama ti hlum na tur chemte kha abana ama ti hlum atum lai tak chuan vana tang hian lalpa van tir kau hian Abraham arang ti ta ne pathian khan Abraham kha a fapa isaka kha ama ta na a hlan phal tak tak ani ti a hriat khan alom em a chuan isaka po chu ti hlum lo tu khana ti ta ne chuan pathumna tan isaka aya hlan tur bera ti kan zir ho le don ne chutia Abraham chuan a fapa chunga engma ti lo tura hriatirani nu chuan Abraham chu a hoi chuaka a hnunga chuan berampa aki thing buka lo ta hi hmuwa chu amana isaka aya chuan haral thil hana chuan berampa chu a hlan sok ta ne Abraham chuan chumi tlang chu Jehovah Jireh avwa chu lalpa tlang angai tu aniang ti na ne heta hian thil mak deuh mai hi oma ram nuya khan ngathinge beram kha lo om ve ngot mai ti kha zona om the ne he hian alan chin tir em chu pathian hian ti theilo anei lo ti kha ati chiang em ani Abraham po kha afapa isaka kha pathian ne na alhan phalani ti pathian khan ashriat khan pathian khan isaka aya hlan tur beram pa kha apea chutiang che chuan keini po pathian kan rin tlata pathian in ti tu a min ti kan ti tlat chuan pathian hian kan mamu hi min pezel don ani ti kha hriat the ni thuvon Genesis bung samne pane chang sang pathum tin Abraham chu a handa ka a ena tin ngai te ahnung lama chuan berampa aki thing hnoka lo tang tlat a oma ti chuan Abraham chuan berampa chu avamana chumi chu afapa aya haral thil hlana chuan a hlan ta zoka zona te gan zo lenga chang kan lo tum ne don ne o zona pakhat na khoi khuwa tangin nge pathianin Abraham akau chana chu haran khuwa ani zona panhina Abraham hming om ziange chana chu lamtam takte pa zona pathumna khoi ramma tlanga nge pathianin afapa hlan tura Abraham ate chana chu Moriya ram zona palina afapa aya Abraham khan enge ahlan chana chu berampa zona pangana Jehovah Jireh ti hi engti nange chana chu lalpa tlanga ngai tu aniyang ti ani khati zong kha voina kan zir lai zir thei ta chu nia pathian ni le kanin hule thau lo ne